ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nom tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thlak tur chu tuipui huai le nos ti ani ma la hian mei thai ri thei tak mai hi a oma chu mei thai chuan ram hnuaia tu atur azon vel lai chuan hnim buk hnuaia hian artui achara a hona avatok chu a optir ta a vatok chuan chu tui chu a opkewa a chhuga tang chuan mi pano pangte takte hi a lo chuaka chu mei thai chuan baptisma chantirin a mingatan nos asata ani chu no pangchu adang dain adang lam hle maya a chanpo kumnga le chungin a thang puitlinga pasang berai point a ron sak tamaya a thandu angmil chuan thilpo a eya changthop te hi voi khata a mom zo theizel mai sia a topa phei chuan chu mei thai re thei tak chu commissioner hela akal ta hiala a hena chuan nos ei turte tumsak mai turin awangen tang maya ma se chu khwa thunei tu te chuan chu nau chu sumdon dan zir tir jok mai turin an lo shila a chanpo ama inchom thei tur khoping alianin a chak to ka ni an lo ti ni ti chuan nos chu thirdeng hena thirden na zir turin akal ta a nos chuan thirdeng hena chuan kum thumatana a hlo pe turin adila kum tin matan sut le ngun nam ni se kum khatna ngun nam panga paunja so pahni thawarit ni se akum hi na ngun nam som paunja so pahni thawarit le akum thumna tan ngun nam som panga paunja so pahni thawarit chu adil ta ani ma se chu thirdeng hena ni reilote chau a omle me chuan thirdeng tu chuan asut turte le ngun nam te a peta chu alom zo le a chanpo nos chuan a thirte chu ati som sak tep man ani ti chuan nos chuan asut te le ngun nam te ala nu chuan pasal thate omna hmuna akal ta a chuta chuan a tul thok turin ava in da a vai kha chu midang te ruala thing tu tur ram hnuai atanga la tura ti ania ma se midang zong zong an kal vek to hnu po chuan do ka kilin mo chang hian cho chu ala eya alo por hnu chuan kal turin ain pe ve ta chawa pona chuan a thinglak te phurtu turin bong patwai pahni hian an long ha ka ma se an dinna chuan kalsanin ramhnoya chuan a kalsan ta a ramhnoya thinglian deuh pahni chu an zung chopin a phoya a zakze ve a an omna lama chuan a hole ta an omna chuan midang te lo le ma fe hian a thleng le manani a chanpo midang ho te kha chuan thing chu an ki te a an ara te zeya an tolai lira an dale te angai ani atuka chuan nos chuan bu a chilangaya ama sain lung a hmulen ber chu ala phota bu chunga chuan an lum kwal vela chutiang chuan bu fangte chu an het talopa chuta bu fangte chu akunga tang chuan lakshan an ngai le a ti chuan check in chunga chuan kwa asiam in chunga chuan kwa siama ani chu pona ading te a chem ta chiam maya bu si le a phwai te chu pon lama a chem chuak chum maya chuti rwal chuan bu te chu check in chuata chuan an bum nur to baya chuti lai tak chuan a pu chu chulai hmuna alo kal lai tak hi ania check in a chuan leilon a do te a alona kwalo oma tang chuan azuk bi a ma se nos chuan alo la chem na samai sia a chem thot thli ang mai chuan a pu chu a chem fuwa atla ta top maya lu kabula lung pha tak mai chuan atla boka a thi thel maya ti chuan a pu chuan he pa hi a hlom reu mai chuati patila thang ani lo chuan midang zong te chunga po hian thil thalo atile mayang chu lo renga
a sok chom a hau tak mai a tiril ruwa ti chuan nose chu a kova a chhuah san thei dawn chuan kum khatlo a pek tur thu a hrila nose chuan a rem tia ma se a zin konga a eitur pai phot a du thu hrila eitur da khom na a kal chu phal sak ani ta a nose chu a valuta boxa hem min in thil chu a dar abang liama chang thop te chu a zak le lama a zak se a chuak ta ni ma se a chhuah ma chuan a pu khan a bong kol khun lai chu a lo chhuah a ma se nose chuan chu bong kol chu a kia a man loka a dar abang liamin a kal chhuah pui ta ram hnuai a thlen ve le chuan a bong kol man chu a thata a hem bina a chang thop ken nen chuan a eya a ei zo chuan a ril tram po a re ve ta ni chutia akal nu chuan lalpa ro rel hmuna hian a vakal ta hlol maya chuta chuan an lo lungai hlom em maya a chan po kum tam tak liam ta a khan lalpa chu tuipuya longin a zin chuaka chuti lai chuan tuipui huai hian thipui da sak tak mai a ko ta maya long chu a pil don ta maya nungdama chuak thei tur chuan lalpa chuan chu tuipui huai ram huai hena a ho huna ama ron huaka ron pan masaber tu chu pek atiam phot angaya lalpa chuan aramba pui thin a ui chuan ati dan pa ngai a ron pan masak ber a ringa ti chuan a tok tu masaber chu pek atiam ta a ma se chu tiang chu thleng ta lo chuan ama lo huaka lo pan me tu te chu a fanu pathum te chu ni in long te a chuangin an ron pan ta a chu chuan lalpa chu ati lungai hle maya a fanu te chan him thei tu piang chuan a fanu pathum te zinga a du ber chu nupuya ta na nei theiang ti in a in tiam ta a tu ber po thlangsela a rem ti taka ma se chu tiang hlo chuak du tu chu mi pakhat chawa oma ani chu pon thui tu ni in a ming chu Red Peter ania nose chu lal ina chuan omna pek ania a hna chu asiam tu pui chu ani maya ma se lal fanu upaber chu tui huai ram huain a ron hruai ni tura chuan chol adil ta a ani chuan lom takin chol chu an lo phal sak ngala a chan po thlenga silin lalpa rang ka chakle silver bungbel te chu atike noi mai thina thing to tur la tura an ti la in tolai lir khatlat aron honin kong khar te chu aron su cherem bum zel mai bok thin chini lalfan upa ber chu tuipui kama chuan adinga eng thil nge lo thleng don ti chu a mu thiam awang chuan la sataka trapin akut chu a merangot ngot maya Red Peter la chu a ringam box si lo ani la chu wilo kung bula chuan angun nam tui ek le hlui tak keng chuan a thua chuta nose chu alo thlenga lalfanu chu a thiam ang tok chuan a ron hnema asam khui sak thei le asam a khui sak thei le thei lo te a zota lalfanu chuan a khui sak tur tho a hrila ti chuan lalfanu mal chunga chuan alu ngata lalfanu chuan asam chu alo khui sak ta ni voile khata tuipui tang chuan thom rap thak tak mai hi aron ri rum maya tui huai chu ni in lupanga aneya tuya tang chuan lo chhuak tamaya Red Peter chuan a hlau lu toka wilo thingbula tang chuan alum son ngala chuta tui huai chuan nose nang mai ni em aron tia nose chuan oh ni e alo tia huai chuan va ko ma hian min pachuak te aron tia nose chuan hrui hi lo man ro atia ti chuan a hnuk chuak ta a ma se angun nam pakhat po pawn som pahnia rit panga ti chu akianga chuan akol ran maya chu huai lu panga ti chu asa chhum veka lalfanu chu a chan chuak ta ma se nose chu akal bo vele a chu vele Red Peter chuan angun nam chu lalfanu omatinin ama chan chuak tu anga a soilo chuan a tha tur tho a hrin ngala lalfanu pahnih na hun alo thleng vele ta ama ang bukin Red Peter chu wilo thingbula chuan angun nam tui ek hlui to tak nen chuan a thule ta nose chuan chol
alo dil le a tuipui kama chuan kalin nelfanu chu asam khui sak turin angen le a nelfanu chuan alo khui sak ve le maya chuta huai chu alo chuak le a tunruma chuan chu tuipui huai ram huai chuan lu som aneya nos nang mai ni em aron tia nos chuan o ni e alo tia huai chuan vào kama min han pot chuak te aron tia nos chuan thui khalo tom ro alo ti le a hemi tum hi chuan nos chuan ngun nam pound za som pahnia ri som aneya alu som te chu a chok bung le veka lelfanum pahni na po chu a chan chuak le ta ma se red peter chuan angun nam chu lelfanu oma tinin ama chu chan chuak tu anga sei turin avo vele ta nakina chuan afanu no pong ber hun lo thleng ve ta lelfanu no pong ber hun lo thleng ta a tui huai lo chhuat don lai chuan red peter chu wilo kong bula chuan a thua nos chuan lelfanu hera chuan asam khui sak turin angen le a lelfanu chuan alo khui sak le boka tuntuma huai lo chuak chuan lu som panga ron leya nos nangma emni aron tia nos chuan onie ti in lo chang le a bawkuma khan min lo hnu chuak te aron tia nos chuan thui khalo man ro atile a chuti chung chuan angun nam som panga te chu asira anei ran maya chuta lu som panga te chu atan ta veka ma se a khan dei te chu an lo toi deuh awang chuan lu te chu an lo tong le ta ti chuan tui huai chuan lal panu chu apom loka akal bo pui ta dai maya ni kha chu nos chu akal lai hian mi pakhat biak in lo phur hi atok ta nos chuan pachak takini hi le i chakhle mai atia chu pa chuan ni lo ve ka chakhle nem ma se lal in nos chu a chaklu tu rangot ani chuan thir le steel te hi ama kut ngein hlum ang mai a hrual bel bom vel thei sin alo tia nos chuan a chu i bi sei pa chu kan ni lom ti te kan pani hian ni jin du te ang atia ti chuan an kal don ta an kal lai chuan pa pakhat tlang lunghlir rakhat phur hi an tok le ta nos chuan i chakhle mai pachak takini hi le alo tia chu pa chuan ni lo ve ka chakhle nem ma se pasal thate omna chuan nos a oma ani chuan akut ngein thir le steel te chu hlum ang main a hrual bel pom theini atia nos chuan chu nos i soya chu kan ni lom local te i lo zin ho teng u atia ti chuan an pathum chuan an kal ho ta nos chuan tui puya azin puya ma se longa an chuan ma chuan biak in le lung tlang chu tuipui kama an hnu chia karing ani chu te long manga an jin lai chuan tui alo hal ta hle meya ti chuan thlerkar hula an in khal phei ta chu thlerkar a chuan castle hi an hmuta castle a vakala tui in tur vadir chu an tum ta chu castle chu ramhuai nge mai kha alo chen na alo nia amha saberin biak en phur tu pa kha avakala castle chung avalu chuan huai chu avamhuwa alo thua amal chunga chuan lalfanu chu lo omin alo him lo mel hle maya engamo intur avadila chu ramhuai chuan lo in boy pui me ro to kana khan no lian chu om kha alo tia ma se chu pa chuan engma in theilo achan po chu no chu ati chengot ringot theya ma se a choi kang zo lo ani chuta tlang phur tu pa kha kesla chuan alo lu vele a intur aron dil ve a huai par bok chuan dokana om kha loin boy pui ve me ro tin alo chang le a ani po chuan engma in theilowa achan po no chu ati che theina a choi kang thei dik lo ani chuta ama no sange chu kesla chuan avalu vele ta nelfanui alo mu vele chuan ramhuai mal chunga tang chuan lom takina ron zuak tho ngala nos chuan intur aron dil ve ngala ramhuai chuan a hmami te ang boka lo changin dokana om kha lo in boy pui ve me ro atau tia nos chuan no chu lakangin voi khata atlak puk maya chuta no chuan huai
ram hoi lu chu a han chuk mek maya thu thleng atang chuan a let thlat topa a thita nos chuan lal fanu chu lal in lama a hruai hawta mi zong song te chu an va han lom tak em lal fanu u zok te pahnih pawh chuan nos chu an lo hrengala a chan pawh a sama chuan memory bon an lo phiar hnanin an lo khui sak tawh wang ania ma se lal fanu pakhat chau chu nupui atana nei thei sia a duh ber a thlang thei boka ti chuan lal fanu no pang ber chu a thlang ta a lalpa a lo thi chuan nos chuan lal thutthleng chu a luah ta a red peter ve thung chu barrel a chunga perek zum tak tak chut bur fur chu chunga chuan an lu a lo ngai ta ni engthil nge chunga thleng ang ti chu engei to thiam mai ang chu ka zong kha ani e